Supreme Empire Corporation nei tu Sebastian Leo chuan a hmaa robot hmeichhia a siam tupa in Galaxy 1 tia ming a vuahsak chu a thlir vangvanga a mitmu rawng chu a hring hnala samvar vuk mai nei bawk I kawr phel rawh a ti pawhin a phelh ve mai a hnungah zipper awm vu kher erawh chu ṭawla ti lo hle a siam tupa pawh chu a ho pha hrep nghe nghe Dr. Finn a chuan a robot siam chu thuawi taka awm tur chuan a han hrilh dek dek a chutiang ka system a awm lo tiin a lo vaih per lup mai chuti mek lai chuan hmeichhe pakhat hian eitur cha a lo deliver a robot siam nen chuan an hmel a lo in ang chiah chiah Leo erawh kha chu a haw daih tawh a cheng nuai nga ka pe chenga he robot ang hian awm mai ta che ka siam fu hlei thei lova pu alung oi tawh lo lutuk tiin a lo thlem ngal zai a chu nu pawh chuan robot nen chuan in ang a in ti hle a sum amamaw bawk nen a hna a thaw chu a milian khat pek bel a tiam zui bawk awang chuan a rem ti ve ngal mia music hrang hrang hmanrua leh kung fu te a hman thiam lo awangin Dr. Finn a chuan amamaw huna a hman atan tiin a robot nih na chu kawl tel tir a tum ta a system engkim a reset veka robot a va de tir rual chuan a thluakah chuan a rawn lut ve ngal Leo an a hriat chhuah lo nana fim khur hle tur chuan a chah bawk Leo chuan hmeichhe pakhat kumnga liam ta khan a lo tawng tawh a chu tuna robot ang chiah hmel nei hi ani a hrairui an nih ve ve wang chuan zan khat hun an hmang duna hmeichhia a allergic lo awm chhun ani bawk awangin Leo chuan a thei ngil thei tawh lo zawng reng thinin ama ang tak robot a lo siam tir pha ta hial ani a hlo thawn rukang ngeiin Leo chuan a lo en ngun kher mai a mit ngula chu a dum daih tawh bawk si I hmel chu a va dang ta ve ehe robot in phone te i nei emaw pufin an a pe che em ni a tih chuan mihring ang che in engkim ka nei ve tiin phone chu a chhang a anu lo haw tawh la a fanu in a lo tih chuan le boss zan ina system update tur chuan ka lo haw ang tiin a chhang ve zai tlon nan tiin Apple te chu ka vel sakang che a ti kwal ta vela chutiang em a robot mihring ang chu Leo chuan ala hmungai lova Lily in a fiam vel te chuan a lo lai ringot sel ka kuta thi tia Lily a vak ta ka chuan Leo pawh chu phu chiang hle a thisin le zel poi nei emaw tiin maka te hle le ni hi a ti le zai ta ka chuan thisin rim chu nam ve tho ma se Dr. Finn a chuan robot chu a siam thiam hle ni chu a ring ta ringota an na lutuk tia a bu ngut te chu mak a ti le zwala pem thar dam doi te chu a hnoi sak ta ringot mai a thi box si Leo la chuan a dim lo ang ring box si nen a rukin a then chok ringot robot ani le ni lo proof nan Lily chuan zoom te chu la in aluwa chuan a chuke chhuaya kha anamia lo ati zo chia nikho shelovin a awm zui ngal robot thidang a hmu voi khatna ani awangin Leo chu tal buai ngal restart le na lai tur point a hre si lo a khoi kwal dun duna a shok shen na a khoi fu hlowa Lily chu lo har le alu ero hai hle Dr. Finn hne na ka kal nga langai restart ka ngai tiin a kal pai phe chuta itludon kalo thla mayang che Leo ana ti lain secretary chuan kongka alo hong thuta Lily chuan Leo chu bo pheirokin anin muah pal tatlat mai hmeichhe pakhat songyan ti chuan secretary chu lo be buain chief secretary ta na pi Leo in arwa thu te chu lo shil secretary chuan office hunga lu alo phal tlat lo awang chuan hmeichhe dang atom pui ani vai chuan in chak lo viawang ti in akal son ta shama an chuak tur chu secretary mong chuan kongkhar chu lo to pal le in anin muah non le saka Leo chuan atak anga ti hle ma se Lily chuan lo nam sonin secretary chuan inge thlengta boss I tha em ti in alo endik zunga chuta Leo chu a thaw chu a ron buai ngal engtin ngei om I thidon em ni ti in Lily chuan alo zot chena allergy ka niya min thut tir ro damdoi kha ati rual chuan
a thidang zui ngal Lili chi ai to si chuan damdawi te chu hai chuak teuhin a tawpa tawpah chuan a ei tir thei hram a I thi thei lawang sugar daddy ni kha ka fanu ang che ni hi muli chu wanga ni mo robot te hi mamo tak ni ma se ke chu min allergic le me si lova a ti ril ruk mek lai in songi kha a lo let le ngat nang hi heta ngei lo ti ve ngota zak thei lo lutuk mai ti in a ron hau ngal inu ang che ni hi mistress ni ve itumem ni Lili chuan a lo ti let ve sak inu kha a hri sel lo wanga thi hma mai mai ani kha kan thiam lo na om lo sungina ti chuan Lili chuan a lo beng popa song chung ko ro chun tu ti vela chuan ka buai lo ma se helai hmuna hi chuan min shelo angin omang che ti in a robot chakna tha chu mangin a hnek popa ana Lili kapi pian chama phuba kalala ve khopang ti in a thina rim hle a chwa hnu chuan liwo po chu lo har ve in kalome galaxy kanu boral hnuwa min buai pui tu ka nei voi khatna ani ti in lom thu lo shil ve luam lungai su ikianga ko omzel do na lom ti in asama te chuan a vachul saka in ngai to harle thutin an pahnih chuan an lai dun hle thil tha ka ti chuan loman min pela mihring te chuan poisa ingai hlu bera Lili in a ti chuan enga tan nge poisa te chu nang ang robotin ti venga tin a lo zot let fa ka nei lom o hei ka thom hno le nan te ka mai chei nan te ka mamo ve thawalom ani chuan engzat ngei du a kut sung tang panga chu a ron phar chhuak zanga ati na ni lai in million nga lai mai chu a lo gpay ngal hlau alom vur vur hle Leo chuan kapi pian cham a run thleng do na ka bial nu angin min kalpui thengem ti ina zota a bial nu ani anga an ngai chuan songi kha an nei lui tir lo mai chu be seiwang ani bonus a sui rik ta ka chuan Lili po chuan a lo she lo hle chutianga nula chelo tak mai Leo an a ron kalpui ta thut mai chu aka zen te chuan makan lo ti in an lo hlim hle a in nei vat vat ru o ti in an lo fiam chul a teu lo mai keima hi lom anu pui tur chu kapi in min du dai so songi chuan a lo ti zot sota pi ber chu avakwa ngal lungai su nangma bak anei chuang lowang pi beri chuan a lo ti ve tak tak kapi hei hi kabial nu galaxy ani hi song chung kwa te ni na in nei na thuthlung kan lo siam to kha chu su to mai ang u Leo anati chuan ila no panga ishe thiam lo mai mai ani kha he thuthlung hi itana poimo sin pi berin atia wangin han hnial lui vak po chu arem tari lo pi ber chuan thingpui lak tirin Leo le Lili te chu apek tira thingpui chu asa hle ti Lili in a she theya pi ber chuan a hmaya a the khum do na ni ringin a ken lai chu alak sakral cha chuan Leo thingpui zok chuan a in the khal ta daya a chan po Leo ta chu a dai ni te shat wangani an en thup lai in Lili chuan birthday cake bati a chit al sa hi aron choi pheya pi ber chu pe katum thil kang ri ma sheta khai o songi samhmor chu bati khan alo ur kang man chu lo ni in oi isam kha Lili ati ral chuan ani po chuan a sheve chia kasama kang ania min puiru ti in songi chu atlan kwal ta chia ma tu ma chuan lo puina chang po shelovin an lo hlau vek bok si an ri ta chel chul mai Lili bok chuan pangpar an khoina pota tui hmang chuan asam chu lo the hu sak topa nangma wang vek ani hi ti in songi chuan ben a lo tum lo om son vatin pi ber itan Leo anian hian ke kan siam ve a ma che be si lo thil a thleng ta si avati sa ya Leo chuan api chu kek chu lo pe vat bok nangma min pero ti in pi ber chuan songi chu shila ani lo la thin rim bok nen lave mai ro a lo ti pal hlo mai pi chuan intify tur chuan a shila a in thiam lo ang ring hle songi thin rim chuan Lili chu po som vek mai hi du to a ma se a robot ni na kha mangtang ka in Lili chuan mun sang sanga in sonin ati thaita a ani ero chuan a lo hlau bi kho lo mai
nekatum erawh chuan Lily chuan alo hnek khalh hman chuti laiin amah tho kha Leo bulah chuan letlein an lo lam dun ve mek thung lam a thiam lo em awang chuan an in zirtir chawp hle lawp a a rualin hmun hrangah a insiam darh thei chu a van neih pui ta hle ani sawngih chu luhai chhak khawp chuan a sawi sak theih phah tlat kapi ka hrilh vekang i hre khawpang tiin a chapta vak vaka a tlan che ngal mahse le chutah pawh chuan Lily tho chu lo awm reng tawh bawk si a hawi leta amah sawi satu kha a va hmu leh bawk si chutah Leo an robot a siam tir tih thawm a hriat kha a dik tak tak ani chu a ring ta Lily pawh chuan a robot nihna chu a tir bo ta ri a sawng i ding reng chu leichhuah khum leh hramin ani lungawi lo chuan damdawi chu in turah chuan a pawlh a waiter chuan hmureng mahse a hlo em awang chuan a pe lo ngam lo Lily chuan hre ve hek lo le tui ti deuh chuan a lo in sak a mahse reilo te ah a lu rawn hain a tlu dawn ta mai waiter khan room an booksa ah chuan hruai lutin Leo awm lo lai a lo ni bawk nen pawngsual chu a tum ta mai a sawng hi chu a lo hlim hle dawhsanah chuan lawnin sawng hi chuan kal khawm te chu au khawm ta a voinah hian in thei ngilh thei tawh ngai ho lo tur thil pawimawh em em ka en tir dawn cheu ani tiin a sawi hmasa te te a Leo chuan Galaxy chu a hmu lo awangin zawng turin a secretary chu a tir tunah hian khawnge Galaxy hi awmin hriaem mi padang a tawmpui mek ani chu he screen ah hian kan en hawang sawngin a tih lai chuan Leo chuan a lo awi lo hle a chutah screen ah chuan sawngin waiter a thlem lai video kha a lo in play ta daih mai Lily pawh chu him pialin a lo let bawk a be sei lo taka thil a thlen takah chuan sawnghi chu a rak ta vak vaka dawt ani hi off ngal ro u a ti ta chul mai Sebastian ka hlau lutuk secretary kha lo kal lo se oi ka chan tur kha tiin Lily pawh chuan a ole mit tui chu a rawn sur tir khawt lai hnu ve le waiter chu secretary chuan a rawn hruai lut zui he nu hian min tih tir vek ani tiin sawnghi chu a lo kawk ta vu mai a daw sawi su video lem i siam chopa min ta lo tir i tum ani kha tiin sawnghi chuan a lo pet hrep a tak ani le ni lo pawh en dik ka cho vek waiterin a tih ve tak sela chuan an han en dik ta a siam chawp a lo ni ho lo sawnghi hlau thawng le thinrim box si chu a tap ta ringawt a kal khawm te pawh chuan sawnghi chu an ngeiin an dem rawn ta lui lui mai chutah Lily bawk chuan ka thin phut na sat zia kha ka hlo zia kha a lo ti ve chhena Leo chuan sawng chhungkua te hniana kan investment kha ti tawp ngal ni rawh se a lo tih pha ni lo Leo Sebastian ka hmangai wang che ani chance min pe le rawh sawnghi chuan a lo ti ve le a ka lu hai lutuk ho tawh mayang tiin Lily chuan sawnghi chu a rukin le a lo chhuah khum le zok zok mai an haw zui ta ngal sawnghi erawh a thil ti awang khan in chhirna pawh nei lovin a lo la zam lo ha ha hle Lily chuan Leo mutlu chu en ringin mel tha ti hle a kar khat lai pawh chu ngai tua tha thei lovin mi kar lo ding tha hle lai chu a va su chawt mai driver pawh chu lungawi lo tak rawn chhuakin a por hle a Lily ban bun te chu thu sakin kar chungah chuan a vom kai dai Lily chuan a la ui bawk si a han chhar le chuti lai takin Leo chu a rawn hara kar chunga Lily lo thu run mai chu a han hmu enge khata kha ni ti lo chhuk vat ro a ti chuan khawthlir an nuam em a kalon vel mai mai ti in a lo nui der vak vak ka kar a su chhia ni kha driver in a lo ti ta ka chuan engzat nge ngai ti in a zota driver chuan a tam lo milan som ani mai a lo ti Leo an poisa pek mai tum lain teuh lo lutuk noi khat bak pe su ani po in kaban bun min vom chhiat sak dai ani Lily chuan a lo ti ve thung mahse Sebastian Leo chu khopuya mi house saber a lo ni te hriat ta ka chuan a hlau ta hle engma ngai lo mai a ti ta zung zunga Lily erawh chu a in thiam thei bik lo a kar hnung lam a sut khwar dup mai siam tir nan chuan sang hnih chu a tawk ti hria in a pek tir hra ma
Kar chunga tang chuan Jackie Chan style a ron zuan thlak chu a tum ngot mai a hnungzang ri thawt khawp chuan a ron tla thum dawt mai mahse engtin ma lo anga a lan chu a ngai bawk si harsa erawh chu a ting ang mai a bai hawt a ui ui a Leo hnianah chuan pawisa bonus a dil leh naktu kha ni tawh mai inbual ka duh va haw tawh rawh check-up i ngaih kha a lo ti daih si pawisa lam a mawh tawh bawk nen Leo chu a zui lui ta zela swimming pool ah te chuan a tlak phah a in phar buai zui ta mai si a Leo chuan a lo chan chuak le an lo pan lai khan songi hian Lily chu tuiah lo nam thla tawh in ani pawh chu a zuang thla ve ngal zai a an pa chuan songi zawk chu ron chan vatin Lily chu a buai pui zui me alova anum pui nu zawk chuan a lo chan hlawa adam khaw chhuah phah ta hlo zawk ani Leo chuan doctor chu a call zet na in robot ani kha hre chhuak le a doctor Finn a zawk chu ava call Lily pawh chu lo har chhuak le hlovin an hnungah pawh chipper a lo nei tawh lo tih Leo chuan a hmu chhuak ta khawngei taksa khawl thlak na lai tur chipper kha a tih taka chuan kema in ka ching fel mai ang ti in a tlan che ngal a hnu deuhah chuan robot zawk kha Leo bulah chuan kal tir zai in a lo en thla ta kura a kawr chu phelin chipper pawh chu a lo awm le tawh Leo lah chuan a taksa hmun hrang hrang te chu doctor Finn a lo hril ang chuan a en dik kual vela mechanic ang mai chuan a chu kor kor mai Galaxy taksa ah chuan dik lo lai a hmu talova engwangin nge ke ang hmeichhia te khatia tubo lian lutuka min chhut zui tak vak vak mai le ti in a lo bin thal top mai a Leo chuan a hnung chu na ati emawang chuan a zia ol mai a poina tak chuan a han off thei hlawa thinrim deuhin doctor Finn a chu a call le I robot siam hian min tha tum ani avati chuan a taksa a tui a lut aniang chu wang ani kha mihring dam lo ang deuh ania nakina thawe le mai ang ka buai ri a ti in call chu da mak le ngala a robot chu Leo chuan a haw hle a va hola va in restart le photang che ti in a tir hota ni a tu ka chuan songi chu lokalin translator kha adam thasi lawa German lekha poimo a lo thleng bawk nen Galaxy hian tong a thiam chawan ti a min pui the angim le a lo ti zai ka theilovang secretary kania ka hna pawh ni lo Lily chuan a lo ti vata I thiam lo wang ani kha songin a lo ti si tong chiria thiam ang khan an lo soi to lak lo bawk si nen ka thiam le thiam lo chi hremayang ma se ka va in thlak lo ka nge ti in robot zawk kha tir le dai atuma ma se songi chuan hun kan nei to lo local ngal ro ti in a hruai phei lui tatlat mai songi chuan na thok kho ma a chuan ani na dik tak chu lan tira ti mual phawa tumani ti chu a hre renga ma se eng tong dang ma thiam lo wang chuan a buai ru hle a lelin tur thusiak te chu omzia pakhat ma a hre si lo I thiam lo to pani kha chhevi si president hi izer hne ve waniang chu secretary te I lo ni thei ti in an chukron talui lui maya ho e mai ka hairstyle anal tho mi hmu se ching ho chu tiang soi do ngai lo litling mai ro I thu lo chutia songi ne na anin hnya lai chuan pi ber chu a lo lut hlol kan secretary thar chu avalak tlak om lo ve a I thiam lo em ni a lo ti tamai kut khor zoi chuan file te chu a kenga tra vak mai chu chak pi ber chuan I thiam lo chuan ka banang che a lo la ti zui ti in a riat noi vel tamai mai henu hi Galaxy ani teuh lo mai lem chang ka u nau nu ni hi songin atilai chu Leo chuan a lo hre man evidence in em ni Lily in a lo ti ve thung ipa le kapa ni bok kan kowanga kan hremayang chu ti in songi chuan ava khola apa la chuan nang lo fa ka ni reng hle niam boi a lo ti si Lily chu a lo in la fu hle a robot ni na zawk chu ama ang chuan thil deliver tur chuan a ron lu tir ta a u nau nu kan vai pukhat ve ti in songi chu a lo tra khum kalte I bal ro pui si robot ni kha ti in songi chuan a lo nam son dor
nau nu kanu ruang dai po ngak man lovin min hna chuak nga la in mak ve ka ti tuna delivery gal ka nia wang mai in min za pui ani kha tin a tap tong le zua Lily chu a han siai ve suk mai ehe songi hi son sok mo lo ni a an va che ma kom ve mo le tin a tho pui te chuan an dem ron le ta dai mai a he nu hi robot so kan ni chiang lutuk a kor so kan hli pange songina ti chuan hei en ula ti in galaxy chuan avun te chu a khoi tir hloma mihring ang chia vuna lo ni ve tho si unau nu iriru lam chiang lo kha a chuak le to ni zok lo mo ka thiam lo ani tuken zinga mo muk kha ka itir man si lo che a galaxy na ti chuan do soi su kadam lo buk lo nang Lily wang vek hi ani engkim a boy zo vek ka beng don che ti in songi chuan a lo tin ura pi beri chuan a lo khap client le translator an lo thlen thuan soita ka chuan rang dewin ti tur ka nei ti in galaxy chuan tlan chuak ngal riru lamdam lo emo an ti tatlat mai chu songi chuan a du lo hle a kani buk lo ti in a aw vak pi ber la chuan in enkol vat ro ti in a chua san ta dai buk si ka lo tak tak ania Lily ila shedon khop mai ti in songi chuan lo kok vu a enge kha delivery girl nen khan in hin kung kai na do tel map lovin soiro liwana ti ta ka chuan kan mela lo in ang si a doctor tanga khan a hriat na te kha keima dalu ta ni chu wangania kami zia a in thlak fo thin a tet lain a pa in a ler sana anu boral nuwa no chuakin tu ma enkol tu po nei lovin ama in a in chawma sin ati chuan robot fel tak le mi khongai thei tak ani chu min lo kwaro ti in liwa chuan a lo hnema a dar te chu a lo beng thlup songi khan Lily ho chu zuin a fanu chu awa hotel ta hlo maya Leo chu khol ngalin ibial nu khan fa lo ne rengania awati oi omlo lutuk alo ti ta ka chuan oi lo chuan address kalo thon chia khan ilo kal don nia ti na ko phei I relu dam lo na chu pom a har sa viau em ni karin wang che ni lovin min ti bai to lo nan so kalo kalang ti in Leo chuan a shil nge kong khar chu songi chuan a kik vaka no pang Rosie chuan a lo hong o he no pang che hi ani hi engmo kapi atlai to sia hau vak lo la inu ka zong don songi chuan anam thlu Leo chuan no pakani kha ti in pom tho mai chu tuma allergic ane ni ti kha ain she chuak buite tu tinge ti in hanai chu room lama chang chuan a lo chuaka Lily best friend ni in a lo pui hlau awamak ve ka hmunge sia songi chuan a tinwa nu a hana le Rosie te thalak dun na lo intar chuan hmu nu chuan thoman she a tai hian abi ru ni nge yang tin songi chuan almira chu va hona tum hana in a lo phal si lo inner sok sukin a hong lui chal tu man lo om si lo a che dan vel chu Leo chuan a ning hle a kan ti pal ti in a chwa san songi po chuan a zui ve ngal Lily chu khum hnuai chang chuan lo bok vak chuakin zui tu nei tlata a in hriat awang khan ruah hman na a lo siam thlap a lo ni atu ka chuan company kota hian putar pakhat hi a lo tludera Lily in thilom zia awa zo chuan an kidnap zui ta dai mai songi ti tir vek chu lo ni in mi kidnap le tha hi dan phal lo ani ti shaim Lily in ati chuan shia e ma se robot thia dar ero tel ve lo songi chuan a lo ti ve tlat Leo na sha chaw huna I chak don lo lutuk a pi kala ma chang tho robot ai chuan a thi sen zom chu thlang fe zo kang Leo chu video call mang te chuan va bia in ti chiat ve ka tum tho chu songi chuan a soi chu tiang ti su ani chuan I pi ngei thlan ani hi ka pi fe chu tian nim bek lai chuan secretary khan location a lo chui char songi chuan Lily chu tha tira tum ta a alo rak vak si an phu chiang hle thisen tlem chem te a kai a hmo wang chuan tha tum tu pa po chuan robot ni lo hi ka that thei lawang alo ti ta si keiman o ti in chem te chuan songi chuan via tum ta a Leo ten lo thleng phei
engtin ngei u nau nu chunga hetiang thil hi ti thei Lily chuan alo ti chu an va hre pha kha ka sui khamo sungin a ti chuan secretary kut mang chuan Leo chuan sungi chu a beng chora boss min lo chan don lo mo ka ti hmana sin Lily in alo ti chuan I man to zia hi hriaem robot dang ang mai mai ini lo hi alo ti dai sungi po chu hruai chuan tuma alo du ho lo Leo kumnga chung ilo zon to hmeichhia kha ke ma hi kania sin ati ta zai mai ani la chuan hrai rue ni awang khan amut pui nu hmel te kha a hre sual zo ta ni te chu a in ring ve thowa hotel ming le room number te thleng chuan alo hre thlap bawk si a ai larjik mi alo bawk nen songi chu a secretary a thla tir ta thlapa Lily po chu lung oi lo hle songi khan allergic lo nan damdoi alo in hnoi vek chu lo ni in Lily bula chuan ava in soi theile ta vela company changte chuan alo hno chuak vel chuta Leo chu lo lutin heta ka don chuan ani robot sa chwa tir ro alo ti vela I du thlang ro Lily chuan alo ti ve mia si songi helai hmun hi chu na thona hmun ania lova chuak phut ro strict vak tum du su Leo chuan alo ti kuzung chang lai chu hmu pa in songi chu thin rim deuh chuan a chuaka mo phurna kalaka ngai sia min hre thiam don nia ti in Leo chuan a hril ka van duai hle mai kalau du ve man to a min tal san le don ani hi ti in Lily chu a ril ru chuan a tra chuak hle songi lung oi lo po chuan doctor tanga chawa khol ta a robot hi Leo nupui hwal ka ni na angin ka control the turin min ti dang lam sakang che ti in awangen ni sari vel system upgrade nan anga yang alo ti chuan karle hi kanin hwal hun tur kha ni to a ninga chi a hun nei to alo ti le mia ole dule temporary chuan ti dan tur kalo ngai to anga naktu kha kan in sin don nia ti in doctor chu a min thei ta a Lily na thok lai mutlu chu Leo chuan a ko chu awa ba tira robot mani se a vot thlur awangin robot chu ni lo la chuan o ati ve vong vong mai atu ka chuan meeting na presentation a pe a hna zo fel lo te po kha Leo chuan a lo zo sak vek te a sha chuan a lom hle a che thaviau bok chuta Leo chuan galaxy hi ka PA ni a chu wang chuan tu man ti tur lo pe ve to su abik takin songi kha I lo shedon nia ala ti mia zui chuta phakar chwa le in min hlat jawin ka sia Leo I secretary hi I chan le lutuka I du deuh nge moni robot mai mai ani hi katan po a fair lo ania min hre thiam du lawim ni zawk ti in songi chuan an khum shep ma se secretary khan khazan hotel CCTV footage kha lo chui chiangin room a khan akal lo thu le khalai pon vela mi zon nei ni om taka atei kwal vel thu chu aron shila nang a in Leo hian min ngai sak zawk tia songin a soila in angai sak lo chen yang chu ati sak jing che mai Lily chuan alo ti ve muk min thi ka ni kha I ngai dan ani chu en la hei Leo birch po ka ken hi songi chuan alo ti le a hma in Leo hne na khan chu a birch chu alo dil to a ma se ani chuan a tana hlutak ani awangin a phal lo thu in alo chang to ni kha tuna songi kota a pele phal tho si a chu wang chuan ani po chu lung oi vak lo chuta galaxy chu songi chuan a ko lu ta ben tir shep cha tuma Leo local thoma sha ta ka chuan a bi ruk tir le ri a birch bo chu a omna a shat le shat lo zo pa a kwa mai alo tum chuan Lily chu lo kun zewin nupui hwali nei kha alo ti muk enge poi vak ati chuan Lily chuan alo beng popa engpo ni la zo omna chu ka nei ve min chhei kwal vel mai mai to swang che ti in ati tau zui dai doctor tanga chu va kholin ka ban san to mayang ba ka galaxy hi midang I control tir to thosia avati kar khatcha contract top na na om to thowa ti sham sham ro tia alo ngin tak tla tawang chuan a hnial du bik talawa songi le Leo ten hwal na chu hun ser po an chan don hnai ta songi chu a internal viau maya a phur to hle Lily ero chu anui hle thei to lo nang ka hmu che hian son ka ni na hi ka in hre chuak thin om lo la ka hlima ni mai
kadu ber chu ka hnuaiah hian awm char la ti hi ani cake zai a hun dawn chem te kha min lo pe te sungin a ti chuan Lily chuan a pe ve mai a oi min tha tum ania he robot hi misual tak ani min pui ru tiin sungi chu aw dir ta vak vaka Lily chu in soifia a phar kwal vel pu in midang te chuan min tha ve tum aniang ti chheve kang u an lo ti zui le ngal Leo chuan a kor ngonga chuan lo khai tho lopin tunge ka robot lo ti buai cheu ati chuan thil thlen dan chuan lo soi sup sup chuta galaxy lo chuakin hello Lily kanya keima anga siam robot hian ka u naw nu lo ti buai atumani hi alo ti tamai Leo ro chuan evidence ka du tha tum nge ni ti chu tunge hmu cheu million khat ka peng cheu alo ti dai thung tuma chuan an lo hmu si lo zungbun inbun tir lampo chuan lo mang hil dai to voina hian I thei ngil to ngai ho lo tur thil ka pho lang don ani ti in Leo chuan screen a chuan sungi hotela ading lai thalak chu alo ti langa anu le pa te chuan an in ton na hotel kha ani cha hi ti in an lo hlim hle mak pa house deuh mai an nei don tlata phorom po an ni Leo chuan tuna hian thudik take soi lo chuan imol pho zo kang ati po in sungi chuan ngoi a chu tlata secretary chuan thalak sang te chu lo pho langin in tura damdoi a tel lai te Leo omna room azong lai te chu an ti lang ta zela sungi thin rim chuan secretary chu a beng shep hetiang ka nei du lo tia Leo an zungbun a pai dei te chu a va char le a anu le pa te po chuan a za thla ke mai in ne na hi chu ti top lo sham ro ti in an lo ngen boka ni e ka hmangai wang che sin Leo Lily ni na dik tak chu tilang to ro le ati chuan voi le khata robot khol chu aron danglam ta thut mai doctor tanga khan Leo an songi ai chuan Lily chu adu zo ka ni ti kha a sha ta wangin lim takin omdun sela adu ve thawalo ni ti chuan a thil ti ruk le lem a chan tir chung chang vela te khan Leo hian angai dam thei a be sei bok nang hian min controla Leo nei idu wangin robot le doctor po iti buai vekani galaxy na ti ta ka chuan apa chuan sungi thlawang chu lo howata galaxy chuan lo beng shepin naupangte in min hnu chuaka ifanu po min hai zo ta ni mo tuna min thlau thla ki tum le mo ti in galaxy chu tap ta vak vaka iwa swal om ve Leo an lo ti ta ka chuan dot vekani kha ka fa te chu in ang rengin ka en thin apa chuan lo ti vak vaka ma se Leo chuan kanin zomna zong kan ti to vekang ti in a hrai chhuah tir ta veka chuti lai in Lily ero chu lo chhuak ro dai to galaxy zo kanga angai awang khan abo ta dai mai chu Leo lungleng lutuk mai chuan shioma ti hle a doctor tangala khan a system a buai sia khonge kalpo ka hre thei to lo alo ti bok si a rui deuh bok nen ami thla chuan galaxy hler chu a hmu zui ta a Lily ero a fanu nen kalbo dai an lo tuma ma se chanchin thara Leo chu dam lo thutin damdoi ina na taka awm thu chu an hriat ta ka wang chuan angai to ta hle a avakal le pha ta nge arwang ang deuh chu secretary bula chuan lo khu in Leo lo let le sham ro ka kalsan to mi alowang che bonus te po min la pek lo kha ti in abula chuan awatap vak vaka medang pasal ruang lek chu lo ni in ka hmangai che sin te ati ta ka phe chuan anu pui zok chu a rilwa lo na hle mi hre swal ve te secretary chu a hau pha shep nge Leo ero chu bula chuan a lo ding reng to a lo let le theinan an lo bum chuak lek chu lo ni in Leo chuan lo ko in robot ma ni la ka hmangai che amak poi ti mai thei ma se poi ka ti lo ka bula turin ka du che ani ti in a lo shil Lily chuan ka thei lo doctor tanga khan nang hmangai tlat tur che hian min siama ma se ko ta thlak mak to bok sia ka hmangai thei to lo che ni a lo ti tlata fa lo nei to awang khan a in sit hle a kalsan zok mai chu a thlang ta ni ma se galaxy kha a tok le ta ut mai hei hete ngei lo ti ve don ati chuan Leo an ama ti hlim turin min ruai ani a lo ti dai
an in hau phah min duh reng tawh te chuan iva in ziap thei ve Lily chuan alo ti fiam a khar robot kha chu midang dai alo ni tawh Lily chu robot ang chuan a langai ring thova engsawi set lovin a Leo chuan alo fawp ta thut mai thla te chu la dunin IG lamah chuan a pawh zui nge chu sawng i khan lo hmu ve le in a thikin a thin a rem hle an nufa chuan tang dunin Lily fanu chu Leo fa ngei ani chuan ring ta a Rosie pawh chu parka a len kual laiin ava pawt sawn a chutah chuan a sam chualak ruksak DNA test te an neih tir ta a Tyson le a nu re thei tak mai chu kovin Leo fa ang chuan lem chang tur chuan a ruai ta a nuai nga le tuna poisa tam tak a pek tur thu a soi bawk awang chuan an ni pawh chuan a tira chuan hlau thawng ve deuh ma se poisa an hmu chuan thlenna chu an do zo talawa sawng i duh ang chuan awm ve mai chu an lo rem ti ta ni sawng i chuan Leo chu va khawl in I fa ka hmu chhuak ania tiin a va hrilh chutah Lily chu khawl ve le in Leo khan a duh tak tak lo che tuna pawh a fapa hmu turin company a chhuah san chiah ani tiin a va hrilh bawk Leo chuan Tyson a te chu lo hmu ta ngeiin DNA test report te pawh chu a en vek a inmil ve thlap bawk si chutah Lily lo kalin enge thil awm zia hi a lo ti lut ngal tihpal kumnga liam ta a thil thleng pal ania he nu hi ka hmangai wang pawh ni lo nangmah nen hian fa kan nei thei dawn chuang lova hrethiam hram rawh Leo an alo tih chuan ni a fapa hi in kianga awm se ke chuan ka ti buai me alovang cheu Tyson anu chuan alo ti zung Iswal si anu tampo ka duh lo che tiin Tyson a chuan Lily chu alo hnek chiama chhungkua in zawm thei reng han ti chhiat tum tlat mai chu I lo mak reuh hle mai sawng I chuan alo ti chen bawk I duh zawk chu thlang mai rawh Lily chuan alo ti ta hmak mai kapi in tupa a duh em kha aw sawng I chuan alo ti bawk Tyson ala chuan apa anu nen hian kan ngai thei lutuk chia sin alo ti ve chen a anu la chu alo in rol ve sek bawk nen an pi ber la sawng I chuan ala ko phei zui a tupa chu lo kwa ngal chatin hemi te hi I zawn charger te khan ni lawm ni ina hruai haw rawh alo tih chuan ka fapa chu ka hruai haw ang mahse Galaxy hi chu ka nei dawn ani Leo chuan alo ti ve tlat Lily pawh chu haw mai a tum tawh Leo chuan alo phal si lo pi ber thin rim chuan Galaxy chu ti chhevek tur chuan a kar te chu hrila chutah Lily chuan kan in kar pawh kha a lem vek ani kha alo tih phah ta nge chutah Leo chuan a lem ani chuan a that chu khanu kha ka nei mai ang chu alo ti ve ta Lily pawh chu a rukin a tap nasa hle Leo pawh chu a ril ruan a hle bawk Tyson a te nufa pawh chu mi khwal ruma chuan an awm tir tari a sawng I chuan lo chhai thluk ve phet chu alo la tum char bawk nen enga tan ma chuan alo ti thei thlawh si lo Lily chu va zawng le in poisa nen te chuan ava thlem a dawra te hruai in kawr te a leipui kanupui ta tur ti in a hak chin tir zela chutah secretary chuan lo khawl in mana I mutpui nu hmeichhia kha Galaxy nen anin ang lutuk tiin alo hrilh chulai dawra tho chuan sawng I khan Tyson a te nufa chu lo bazar pui ve mek a Lily nen chuan anin put a hlawm thawmhnaw an lo leisa te pawh chu an pet darh sak veka I ta tur a lawm a ti pawh chuan daw sawi su zirtir na pek khlak chu I ngai ani hi tiin an lo beng hrep ani pawh chuan alo dawh mai duh bik si lova an in sual chho ta an rit a chel chul mai Tyson a pawh chu an su thlu topa damdawi ina chuan an kalpui ngal Lily chu an mawh pu veka ani pawh chu a in thiam thei bik lo Leo chu lo kalin sawng I te chuan Lily chu an lo mawh pu fai veka I fapa hi tha tum ani an ti chuan evidence I nei em ni alo ti dai si nei lo tiin an lo chang zuai reya Tyson ala chu thisen pek alo ngai ve bawk ka thisen hi pe mai ro u Leo an alo ti chuan ni lo an lo ti rual thota engwangin ka fapa ani lo wangem ni Leo an a ti chuan enin an em hi engtin ngei fa ni lo theiang sawng I chuan alo ti ngal vata Lily ero chu a phok hle
nang ni hian DNA test result lem te kha in lo siam ani lo mo doctor te ka test tir ngal vek don ania atik lo chuan in chak lo khopang ati ta ka chuan Mr. Leo he nu hian min ti tir ani lem kan chang vek ani kha poisa min pe ani kongai takin min ngai dam la ka fa pa nun na hi zwa sham ro ti in Tyson anu chuan alo ngen ta chia ma songi chu in soi fi hlim tum viau ma se mi kidnap le do ta chetla a chuan pu in chui chian turin police te chuan an hruai bo ta a Leo chuan li chu ngai dama dil zui ani ero chu ni kho shelova omin abi pe lo hniam hle lo ni Galaxy omna so chuan leplama a awm a rin tho in Leo chuan alo chang chhungkua hlim taka awm tura adu saka wanga kalbo tum mai an ni thu li chuan a hrila Leo po chuan a hmeichhe zon chu ama ni thu hrilin Rosie lo lu chuan alo chel ngal bor bora engtin ma allergy ani tak mi alo awang chuan Lily chuan a fanu le Leo te chu pa fa an ni reng ani ti chu a hril ta a chu thu chuan a ti hlim hle Rosie po in hun re tak alo I to pa anei ta ka wang chuan alom hle boka an vai chuan hlim takin an in kwa khom ta a ole khati song kha tun tum drama cholo ni le ta a drama thara kan hmu le chho don nia